Mizoram chunga po Sunday core design nei nal tak kan oma 1 thiam tam tak kan omto voina po hian Sunday dress design moi tak karon pho chak le dona designer chu KCE ani po hian Instagram account aneya engtik lai point order apek thei reng bok ani ti kanin shat tir le kan core design lo pho chwa reng hi kan mizo designer te kan mizo te kut chhuak ania du le mamo le order du te nei kan om chuan an Instagram username te kan da in kan soi thina heng te hi Instagram ka tlangin in lo bia anga du le mamo tan engtik lai point an biak po thei reng bok ani chu mai ba ka an kut chhuak ngoi tak te hi Mizoram chung mai nilawin Mizoram pon po engtik lai point an thon thei reng bok ani Sunday dress design tour a lungai te in lo ani chuan MIZO Trends YouTube channel hi lo subscribe la comment like le share te min lo pe ve zel turin kan som le chewa kan channel te min lo thlir sak thin awangin kan lo me